le voi ni a hian hei ZPM kan na tla so thing chawin va phai ZPM kan na tla ani nga Mizoram hian lo hi asila so thing kan chawa puzuala so thing chawin kan lo ni mieng mozat kan thoka alom om hle maya hei hi lakina election huna kan candidate te sumse la lo ziom the aturin voinia hian kan thaka ani kan candidate te sumse te lo ziom the nan ZPM va phai khua kan thaka ani alom ome JCB te po kan kengani